Kan channel lo thlir thin tu che zawng zawng in zavai in chibei leh vek ule. Min la subscribe lo tu te khawngaih a kan channel lo subscribe turin kan han ngen hmasa duh cheu a. Tunlai chu Dampa bialin thawm a nei lian khawp mai a, Assembly House a kan bialtu a rawn la tak viau avang leh Pu Vanlalsailova'n bial him ro ro ah Dampa bial ka thlang ang a rawn tih tak avang te pawh a ni ange. Chutih lai chuan party hrang hrang te candidate tur 90% chu a rawn chiang chho ta a. Pu Vanlalsailo hi a rawn din hmel ta lo a, bial dangah a ding emaw independent a a rawn ding a nih loh chuan mnf ah ruling lai Pu Lalrintluanga Sailo hi a chiang a, Congress ah Pu John Rotluangliana hi sawi hlawh ber leh mi rin ber rawn ding tura mi rin ber pawl a ni a. Tun hnaiah a bial hemi Dampa bial chhung hi a rawn fang zeuh zeuh bawk a, ani hi Dampa biala rawn ding tura ngaih a ni bawk a ni. Tichuanin Pu Hmuaka bjp State President hi bjp ticket a a rawn ding tura ngaih a ni bawk a. Tichuan kan ngaihven ber Pu Vanlalsailoa rawn in candidate na tur a kan ngaih zpm chuan Pu Lalhmingthanga Sailo hi official in puang lo mah se 90% chu a chiang viau in a hriat. A chhan chu Pu Lalhmingthanga hi hman kum inthlanah ZNP ticket in a ding tawh a, khatah pawh khan vote hmu sang pawl a ni a. Khatih hun lai khan Gospel Centenary High School zirtirtu a nihna a bansan a, ZNP ticket in a rawn ding a ni. Tunah hian Phulpui High School Headmaster ni lai a ni a, tichuan chu Headmaster a nihna chu ih banna a theh lut ve leh ta a. ZPM party office ah thusawina te neiin ZPM chuan tunah hian an lawm lut ve leh ta a, tichuanin Ani hi zirtirtu nihna bansana inlawm luh tir meuh chu a ding turah ngai ila politics ah tawn hriat a lo nei tawh bawk nen. Pu Lalhmingthanga hi Pu Sailo hian a chuh buai a rinawm lo bawk a, a chhan chu khawkhat chhuak te an lo ni a, chu bakah tunah hian inthenawm hnai teh mai a khawsa an ni a, Pu Sailova hianin zpm hi chu a rawn chuh buai lo turah ngai ta ila, Pu Lalhmingthanga hi henglai titi ah pawh an sawi ber leh lo ding tur ngeia rinhlawh ber a ni ta chho a ni chho ta a. Tichuan zpm office ah te party office ah te thusawina neiin an lawm lut ta bawk a, ani hi pa fel tak mai tho a ni a, ih zuk leh hmuam ruih theih thil ti lo kha a ni. Tih kha kan rawn sawi duh a, official in zpm hianin la puang chiang lo mahse a ni tluka rin tur hi zpm candidate ah chuan Dampa bial ah chuan ih sai lova hetianga inngaihtuah tih vel a kan chhungkua kan la inngaihtuah ang a Pathian kan rawn ang a tih vel lai a ni hin a ih high school headmaster nihna bansan a hetiang a inlawm luh tir tak sia hi chuan. A ni tluk hi chu an rinawm lo tih kha hei beisei tur dang an awm lo a ni tih kha kan rawn sawi duh ni se. Tichuanin Pu Lalhmingthanga Sailovina an lawm luh nia zpm party office a thusawina hi lo ngaihthlak chhunzawm ila a tha ang e. Pu Chairman ka lawm e. Khawngaih takin min lo hrethiam hram hram ulangin hei kan senior ten an sawi tawh a, ka thil sawi hi a ninawm dawn lova. Hei chuvangin ih a rei lovang min lo ngaihthlak sak dawn nia. Luh chhan sawi tur a nih bawk si avangin ka luh chhan a nih avangin kan sawi ve ang a. Hei Lalhmingthanga sai lo ka nia West Phaileng atangin kilometer za lai atangin kan lo kal ve a, engmah sawi lo a intih bik kha chu ni loin ka hre si a. Nichina kan ngaihthlak tawh ang khan kut hnathawktute chawi kanna chungchang zirin Japan ramah hun te kan lo han hmang ve a. Japan ho chu an lo zpm vek tawh mai a an kut hnathawktute. Vawinia hian an system thenkhat han sawi lan tel ka duh avanga ding lo thei lo a inngai deuh ka nia, chu chu kan sawi lawk duh a ni. Kan policy bu kha ngun takin ka chhiar a, khami chhungah khan a rin luh theih vek bawk avangin kan ram tan pawh that beiseiin thil pahnih khat lek han sawi ka duh a. A hmasa berah chuan ti zawngin sawi ta ila, chulai kan luh hmain hei UT kan nih atangin kum 50 a lo ni chho ta reng mai a. Sorkar hmasa ber, UT sorkar hmasa ber atangin Agriculture Department kan nei tawh a. Kum 50 chhung zet chu department chuan ei leh bar a intodelhna min hruai turin hma an lo la tawh a ni. Mahse tunah hian kan department directorate leh district office zawng zawng hi tun financial year atan hian khar vek mai ila, nakum thleng pawh khar ila, tlai chaw vawi khat ei pawh kan nghei phah lovang. Chu chu kan system a kalphung a dik loh vang a ni a, zpm ah hian a dik theih dawn vangin ka lo lut a. A dawt leh ah chuan cooperative hi a ni a. Japan ho chuan Land of Cooperatives tih an nih avangin cooperative hi an kalpui nasa em em a, heti hian tawi takin kan sawi ang a, hetah hian farmer an awm a, tah hian farmers cooperative a awm a, tah hian consumer an awm a ni. Heta miten kut hna an thawk a, thlai lampang te, ran vulh te, thil chi hrang hrang thawktute an awm a, chu mite inhlawmkhawm chu helaiah hian a awm ta a. Helai consumer kan tih chu Jail te, hospital te, hotel, restaurant kan tih te, school, college kan tih zawng zawng leh zuar chhawng hrim hrim duh te khatianga lo titute kha consumer an ni ta a ni. Heta mite hian hetah hian direct in an va pawng hral ngawt ngai lova, cooperative ah a lut a, chu an cooperative atang chuan ti hian a kal chhuak leh thin a ni. Heti hian ka ngaihtuah a, Mizoram hian kum khatah artui data ka collect na hlui deuh tawh a. Kum khatah hian artui pum nuai 372 kan la lut a ni. A tam zia chu chhut ta ila, vai bel chhe 60 chuang man a ni, chenga chhut pawhin. A nih leh Mizo thalai ten an thar thei em tih la thei teh meuh mai. Mahse kan thar miah si lo. Thawh tur va tam em? Kan lak luhna tam ber hi Andhra Pradesh leh Delhi a ni a, tunah tak hian a ni em ka chiang chiah lo va. Chutiang ringawt artui pum nuai 370 chuang thar tura tha lai kan mamawh tam zia chu tunah hian kan nula tlangval te thingtlangah mittui nen zpm sorkar hun an nghak. Chu chu engtin nge kan chhan dawn tih hi pawimawh ta em em mai a ni. Tihian ka ti thin a. Chung kan artui te chu society ten kal ta ila cooperative te te khan entir nan khulaiah reiek lam te sialsuk lam te khi lam ah Thingsul, tlangdung te leh lunglei lam society hrang hrang te khan lo kal ta ila, tuirialah te an rawn la khawm anga, godown a awm anga, khawthlang lamin si hmuiah te kan thalai ten an artui case ah an society hming chuang thlap company chhuak dik takin an rawn ti anga, chung chu entir nan thaw leh ni piangin an rawn kalpui anga, Aizawl khawpui atangin an lo lang. Zuar chhawng duh te, hostel, hospital, damdawi in leh zel kan tih zawng zawng te pawn chuta tang chuan an lo la chhawng veng a. Tichuan kan thalai ten pawisa an lo hmu ang a, a awmzia a awm tawh dawn a ni an hnathawh. Tichuan eng nge pawimawh ta kan tih chuan legislator ten house ah phai atanga lo luh khamna emaw tih tlemna emaw an lo rel ang a, cabinet meeting in emaw. Tichuan kan kun hnathawktu ten awlsam takin kan thalai ten an thawk mup mup dawn a ni. Chu chu entirna pakhat leh artui chauh kan sawi mai nia entir nan thil dang tam tak a awm a. Chutiang chuan thlai chungchangah pawh a ni vek. Tunah hian vawiin vawiinah mai pawh hian zu en ila keini khawthlang lam awm kan nia kawngpui highway ah kan kal a. Nitin alu parbawr ah thlai chi tin reng mai hi a lo lut char char mai ni kan thar ve thei tila kan thei reng si. Chutiang thar tur chuan kan thalaite an inpeih tawh a ni. Grass root level a lei hai a ei zawng ten zpm nghak lel takin an thlir engtin chiah nge kan tih dawn tih hi min chik mek a ni. Tunah hian Japan atang pawhin min zirtir chak an tam lutuk. Thlaliah pawh khian ko thla dawn ila kan ko thla thei ang chu. Kan senso ngai miah lo hian Japan nula tlangval Third world kan tih hemi developing countries ho hmasawn mek te min zirtir tura inpeih hi an tam lutuk kan be ei thei reng, kan ko thla thei reng. A dawn thleng a mumal lo lutuk a tih ngaihna a awm lo tunah chuan kei pawh ka vak vai nasa tawh. Veti Director Pu Biakmawi nih lai te khan ka va luh chilh a engtin nge hma kan lak ang kan ram in te ka tia ka va sawipui a, Synod thotute ka be bawk a, Bualpuiah khuan Mission Training Centre a awm a, Vocational School i din ila kun hnathawktu thalai te inzirna tur Synod tal hi an siam teuh a tih ngaihna a awm lo ka ti a, kan Synod thotute pawh ka lo ngen thin. Inbial ah te rawn thlen la te kan Kohhran Committee ah ka thlen a, Bialkhawmpui ang te an lo move thiam chiah si lo, lo tlang zo lo leh a. Chutiang chuan chi hrang hrangin ka theih tawpin hma ka lo la ve tawh thin a. Intodelh seminar ah te resource person ah te min sawm a, an kham thei lo thingtlang nu leh pa ten tui takin kan sawi a mahse kan sawi zo va, kan sawrkar si lo a tih ngaihna hi awm lo reng reng a thuin a ral leh thin. Vawiinah beiseina sang tak nen he party ah hian kan lo lut a, chuan Zoram thalai te lo lungngai lo ula a ngaihna zpm hian a hria tih hi Zoram thalai zawng zawng kun hnathawk tu ten min lo hriatpui teuh ka ti a ni. In beiseina hi a thlawn lovang. Thlaruk chhung pawhin thui tak hma a lak theih. Cheng tam a ngai lo reng reng. Chutianga kan tih tak tak dawn chuan kan cooperative system te pawh hi reorganize emaw eng emaw tia tih deuh chu a ngai mai ti. Tuna society society kan tih lem deuh deuh kan tih ang lo deuh hian mu leh mal taka kan kal theihna turin ih ruahmanna te ih kan hotuten rem an tih chuan kan la siam chho zel ang a. Kut hnathawktu te tan kawl a eng dawn tih vawiinah kan puang ve thawr duh a ni. Kan theih pa tawp kan chhuang tih kha hmanhmawh takin sawi tur ka ngah lutuk. Sawi zawh chi ni lova remchang dang te pawh a la awm mahna le ka lawm e.